a ni tur hi a hrehawm ka va tawrhpui ka rilruin a hrehawm ka tia tana tawngtai sak bawk ila a tam deuh deuh chu keimahnia tawngtai tur hi anih ka ring. Hnawm thusawina tawngtai lawmthawm sawitu tur ka nei a, hei kan nu boral atang khan zan nga zan luk a ni tawh hi le a ni a, zan te hi mi hmuh dan chuan mumang lo tur hian min hmu a, i mu thei em an tia, e ka muttui lutuk kum ka mit ka chhin atang hian. Ka chhang harh hian khua lo eng ziah ka tia an awih lo a, chu chu a tak a nia tunah hian Pathian khawngaihna hi ka chang em em mai a, tichuan hlauhna te pawh hi ka hnenah hian a thleng miah lo a, engmah kan nu avang hian tih hlauhna pawh hi ka chungah hian a thleng lo tiang kawmchar thimah pawh ka kal ngam tlat mai a. Hei hi Pathianin ka chungah hian hna ropui tak a thawk a ni tih ka hria a, chungah chuan min tawngtai sak dawn a nia, thu min sawi sak dawn a nia tih kha ni sela, hmalam hun erawh chu Pathian thu thu a ni a, hei miten hi ang a ni, rin loh para la lo thleng thin an tia, chung erawh chu Pathianin kan hmalam hun min hruai zel turin min tawngtai sak bawk dawn a nia tih kha kan tawh peng e. Tunlai ui rawn tak khan kan pa thlamuanna an kan zel theih nan pickup lian hi a kalsan ta a pasal leh a nu fa te a pianpui u a nau te Chuan a pa te tan leh lusum zawng zawng te tan thlamuanna an chan zel theih nan tawngtai sak turin Reverend Sangtea kan sawm dawn nia. Rual aw pakhat ka ti leh dawt an ding leh anga hei ni e pawimawh ve tak a ni a, kan nu nena khatia kan han accident atang kha chuan kan nu kha a na zawk chan a chan avangin hei hi Kan nu dam chhung boral hma kha chu na hi a awm ve tho na chungin a lang chhuak lo ti mai ila. Tunah hei a han boral ta a, ka nghawng lam hi tlemin a na rawn chhuak ve in ka hria a. Chutah chuanin naktuk hi hei Pu Bawhliantluanga te nupa hi an khaw lamah Kawn a tul tawh dawn a, tah chuanin engpawh an zir a, Champhaiah hian a ni taksa chhung lam enna kha a awm lo vangin kan fanu Zautein ka pa engpawh ni sela lo zu zui ve la, lo zin check up lamin min ti a, tah chuanin result tha tak te doctor te tehna atanga ka lo awm theih ngei na turin Kawng lakah tluang ta kan kal theih nan leh tin hei Pu Bawihtluanga hi a boral atang khanin min riahpui a, ka bulah ngat ngat min mutpui tu a ni a, tichuan a chungah lawmthu min sawipui bawk dawn a nia tih kha kan pe reng e. Tawngtai ule. Lalpa kan Pathian, i kan changa i malsawmna kan la dawng zel a, hei inchhungah Lalpa thihna inthlah zat mahse nangmah enkawlna hnuaiah leh hlimna hnuaiah thlamuanna leh hlimna leh he lungphun te hmang thei tura i khawngaih kan changa hun tha tak mai leh hun duhawm tak mai kan nei hi kan lawm hle mai a. Kan Pathian Zangai thei kan Pathian hrilh dik theihna kan Pathian i ni a, tunah hian kan ṭawngṭaina, kan tirna leh kan ngenna Lalpa min ngaihthlak sak turin hlauhna kan dil che a ni. Aw Lalpa kan Pathian, hei inchhung hi thihna ina a kal a thlen che na chin tanga vawiin thleng hian Lalpa i venna leh awmpuina hnuaiah thlamuanna te hlimna te an mamawh zia kan han hriatin kan ṭawngṭai kan ngen tak zet. Chuvangin Lalpa kan Pathian hei inchhungna hi kalsan suh la, Lalpa an thlahuina emaw, an thlaphanna emaw, an lunglenna emaw chhawk thei turin nang kan Pathian. Rilru leh ngaihtuahna thu sawi theitu i nih kha i rinawm zia hria i ni hma kan lo tum e. Vawiinah hian kan Pathian, a pasal fanau te tan pawh kan tawngtai sak a, Lalpa tun dinhmuna i enkawlna zawng zawng a nangmah hnena lawmthu sawi tur nei thei tura i khawngaihna an chang leh i malsawmna an dawng hi kan lawm hle mai a lawm kan tam hle bawk a ni. Tichuan an hun kal zel tur leh an thil tih dan tur leh an khawsak dan tur zawng zawng rel fel turin nang engkim si thei chu i rinawm ni che ni hma kan lo pun a, chuan Vawiinah hian kan Pathian engkim mai hi i thu hnuai a thun zia hre in hma kan lo tur a, hei a fanu a ram dang te pawh Lalpa henga mahni u leh nau te kar a awm ang an ni lo va, tawng dang chi dang kar a awm an ni a, Lalpa kan Pathian u leh nau thutpuitu pawh a nei lo mai thei a ni. Mahse kan Pathian hreawm tak lungleng taka awm chang awm mahse nang chu a nunna ruatsaktu leh Lalpa khawvela awm tura amah rel fel saktu i nih zia kha hnenah lantir la. Lunglen hi a thlaphan hi a lungngaih niin Lalpa nang chu a Pathian i nih zia hnenah lantir tlat la. Chuan pasal fanaute nen hlim taka an pawimawhna an thawk a, Lalpa i rawn an bawlna emaw an thil ti engkim maiah engmah hruaina an chan chhuak thei turin kan tawngtai sak a. Sautei leh chhungkaw tan a hmangaih kan thil bawk a ni. Tichuan, Kuhminga Beikung lama in enkawl tawh mek dan pawh kan tawngtai sak a. Lalpa kan Pathian thiampui nen nana rit tak nen awm mah se, nang chu mihringte chunga thu nei theitu leh mihringte nuna thu sawi theitu Pathian i nih zia kan hriatin a tanah kan tawngtai sak bawk e. Hlawhtling takin dam taka lo hmuh tura Lalpa damna dawm an fan an nih ang bawkin Lalpa kan Pathian an beiseina Nan tih pawh min sak la, dam taka lo awmna tur hi Lalpa kan lian sak tak zet a, i hnenah kan lo pum bawk a ni. Tichuan, hei Puahawite chhungkua hei ina a ruang tluk nuna pawh hi kan tawngtai sak bawk a. Lalpa kan Pathian a thih ni atangin vawiin ni thleng hian Lalpa tibuai theitu leh tithlaphang theitu awm thei a ni a. Chung zawng zawngah chuan Lalpa nangmah kutah kan hlan a, nangmah remruatna hnuaiah leh nangmah thlamuanna hnuaiah an awm kan duh tlat mai a hnenah kan lo kun a ni. Lalpa kan Pathian engkim ti thei Pathian a nih zia kha hei chhungah lantir la, zan an han mut vang vang a, an rilru an ngaihtuahna leh an mitthla lo lan chang a awm pawhin Lalpa mihringte tana mut hun i siam tui taka an mut theuh theihna turin i kap lianin a kalsan a ruang tlukna leh a pasal fanaute leh hmun hrang hranga unau a hlaichin zawng zawng te Lalpa kan Pathian nangmah hnena mi thlamuanna dik tak Lalpa eng thawl tak leh lungngaihna awm miah lo te khan nangin han thlamuan la tichuan hlim taka an dam chhung nun an hman theuh theihna turin Vawiinah hian pickup Daniel kalsan zawng zawng te kan tawngtai sak bawk a ni. Tichuan Lalpa kan Pathian vawiinah hian hei hmun hrang hrang atangin kan kal khawm a, he hun ngai pawimawh hian Lalpa hmun hla tak tak atang te he hun hi kan rawn pan khawm a ni a. Kan inthen darh leng a, ka mahni hmun theuh kan pan leh ang a, chawhmeh thlangah Lalpa kan kawng hi nangmah hruai loh chuan chhiatna mai a ni a, nangin min hruai erawh chuan Lalpa tluanna te, puingilna te, Hlimna te lawmna te ni zawk a ni tih kan hriat in hnenah kan lo kun. Mahni inlum theuh Lalpa khual atanga lo kal ten tha tak an thlen leh theuh theihna turin lirthei chunga malsawmna famkim leh venhimna famkim nen nangin thlarau thianghlim in vel la, mahni in theuh hruai thleng leh turin khawngaih tanpuina kan ngen a ni. Tichuan hmun hla tak taka mi kan tawngtai sak te, he hmuna mi kan tawngtai sak te pawh hian nangmah hnena mi i thil tih theihna leh i thlamuanna thar lo chang sela, Tichuan a kalkhawm kalkhawm a vawiina he ina he lusunna hmanpuitu zawng zawng te hnenah pawh nangmah kan za chakna thar kan neih theuh theihna tura he hun hi mal min sawm sak a. Tichuan a pasal fanau te tana kan tawngtai sak an hun kal zel tur leh an hma lama incheck up an tumna zawng zawng te pawh nangin result tha a chhuah theihna tura mal min sawm sak a. An taksa ah accident avanga kha accident avanga tihbuai a nih loh theihna turin nangin. Damna emaw.